chibai levek ole ama a Rich Dad Poor Dad ka review to sa kha a audio ngai thlak anuam chi alawa request a omboka chu a thu thlak lovin ka siam tha a milo ngai thlak sak le thodon ya ila subscribe lo chuan milo subscribe sak vela aziak tu hi Robert Kiyosaki ani a abu chung poimo zual point li le kan en haudor ani a ai chip chiar zok hian lo ti le te po kala tumanga a thu chu hetiang deuh hi ni a hei hi a phwa ni lawa real story ni Robert hi kumsang khat zakwa somli pasari khan Hawaii a middle class chung kwa a alo selian ani ama ang rual best friend Mike hi anei boka Mike nen hian minei nung fa te sikul kalna khan an lut ve thin ani an thian te nei ang an nei ve theilo awang khan kumkwa velek an ni tang khan hausa hi an lo chak ve to thina asan chu an thian te chung te ka ngai atang po khan musina khan dong tlat ani ti chuan an pahni te chuan Robert pa hne na hausak dan khan zota a mase ani pona she chuang lawa ti chuan Mike pa hne na zot turin alo tir ani Mike pa zok hne na tanga injir chu an tum ta ni ama pa diktak zok hi Poor Dad ati zok chu ni a Mike pa apa diklo zok hi Rich Dad ati chu ni mase heti hun lai hian ama pa hi re thei em ani chuang lawa Rich Dad zok po hi ala hausa chuang lawani a ro chun po kha ani bik lawa a omzia chu kan hausak le hausak lo tur tho hi kan ril rusu khlek mindset atanga intran zok hi ni tian an soi thina khovela poisa omzong zong hi in angin semrual tavekela kumnga a chuan anei tungai hne na alet le vekang anti thina ni omzia chu in shevekin karinga sportman hlotling tak tak te lottery man thin te po hi bankrupt te an le thina banga let ta zok dei te po an om thin ti kan hriat kha NLUP te po lo entaira tipunga hlotlin na chanpui an om nok lain hlokpui chuang lem lo anom teu thawani khatiang deuh kha ni a hei Robert pa le Mike pa po hi anril ru hi a in person thin khopani in lama apa zertirna angai thlathina Mike teina valen changin Mike pa khan zirtirna dang dei kha alo fa thin boka zirtirna in anglo lu tuk hnuai atanga ron seilian ni mase Robert hi chuan atan van nei na a cherdeya atang kai pui jok phian ani mamole du zong an nei chang te khan apa dik tak jok chuan I can't afford kanei na tlin lo ati top mai thina pakhat thung ero hi chuan engtin nge kanei theyang ti in chona kha a in siam thina ni zo na kha in zot thina nei dan kha a zong thina ni adu tak tak ni chuan mase chu chu tu lawa thil ale thin ti na ero ni chuang lawa apa dik tak hi PhD ni in zirtir tu ani a lekha zir sang ani Mike pa ero hi chu high school po zir chuak lo ani thunga apa hian lekha zir thala ti chuan na thatak inei theyang sipaya te tang theyang ati thin lain Mike pa chuan lekha thatak in zirla ti chuan company thatak I lei thei emo idin theyang ti ina zirtir thin thungani apa diktak zok hian hausak ti ni reng anei lo baka a thi don hnai lama pe chuan ari thei tel zoka chungte rul turin ba a thi san zok ani Mike pa zok hi chu Hawaii a pahausa ber pol ani phak baka company afapa Mike le a chungte a hnu chhia to bokani Robert hian atet lai thian Mike hi aladam ve renga a hloting hle ti te po soi thina masengin na awangin an mani sia theina tur thil hi asoi chuak ngai lo thungani an interview na vela te po ti chuan Mike pa Rich Dad chuan lemziak mangten a thei ang ina lo zirtir ve thina ama sabera hei hi anril ruat tu nge hi atum hle ani kan mu ang hian laklu man chhuate liabilities le assets te asset chu olsam zongin summin tho chhuwa saktu kha an ni maya liability ani ero chuan summin eiral saktu kha an ni le mai ni entirnan two wheeler te phone te TV te poisa ti hek tu ve kan ni awangin mase two wheeler bokha
two wheeler taxi te ani a sum thok chuak zonga kan man chuan asset ani vele thei tho ta ni asset a hian investment kan ti te sum don na kan thiam na te pok kha atel thei wa kani hlok na min pek chuan hei hi mire thei le hausa danglam na chu alo ni ta ni entirnan sing ni kan lo thlo ta a eile in mamo le nge ngai kha kan nei veka ma se chu mi ba ka thil lei reng mamo lem lawa mang zo zel kan ni chuan kan thok ha ve ringo tanga sum khol kan nei si lo chuan kan tho thei lo hun kha kan nei lo hun chu alo ni mai don ta ni ma se mi hausa tur le mi hausa ho chuan hetiang deuh hian an ti thin ta ni entirnan hlo tlem jok po lo la lut ta ila mamo kan lei chin ba ka khan sum khol tam lo ma ila tlema zong tal savings kha an nei thin ani an khol zel na chuan asset leina tur an lo nei ta a ti chuan asset an leya an asset khan sum alak luk sak vele thin ta ni ti khan a in ban lek chho ta a mi hausa tak tak kan ti te hian heng karnal tak tak te an le ve ngai lo ani lawa an le ve thin ani ma se kan share lo thin chu mire theite chuan kan nei zong zong kan income khan liabilities kha kan le zung zung thin ani ma se mi hausa te chuan an income hi asset leinan khan an hmang ma sa a chu chuan sum a tho chhuat sak le a chu mi chuan liabilities an le chau thin ani karnal tak tak te Rolex watch kan ti te kha an le chau thin chu mi shelawa kan income a kan lo le ve ngot khan savings om si lo kan ra thei tul tul thin ani a hausa te an hausa tul tul thunga bible ina soi anei apiang an pek bel cha tur le anei lo lak sak ti te kha alo thling dik ta thin ani ti chuan re thei lo tur chuan sum enkol thiam financial literacy kha kan nei ve kan thiam ve angai ni chu ma se sikula hian kan zir ngai lova sikul chuan doctor te zirtir tu te mi hnoi na thok tur khan min cher thin ani chu wangin chhor tu a in chhor hi kan tamta a chu apoi ber po ni chuang lova apoi ber ta chu sum kan enkol thiam lo hi apoi ani chung ko anu le paten min zirtir lo tlang pui boka atam jok chu ma se tun la ya chuan kan van nei ta dewa online course te seminar te entrepreneur chair tu institute te kha an om to a lekhabu le video te mentor te internet mang te po khan kan nei thei to ni kan mentor te khan min ro share ve kher kha ngai chuang lawa an hnung kha kan wa zui ve the ni robertan a thian papa nung azui ang deuh khan sikul le in lama kanzir lo tiwanga omvengveng mai tur kha ni chuang lawa mani kha kanin hai ko ve thei em ti kha seta ila mai kapa rich dad hian a hausak ma po a angai poimo em thin pakhat chu luan chwa thil pek hi ni a tla cham deuh nia a in shia chuan mi thil pek a pe dei zelani mitam tak chu kanin hai vur jok thin lai in chu ale ta pungin aron kir le thin ti kha aringa adong le thin reng boka karma kan ti ang deuh kha ni maya a chhia emo a tha emo hi kan chunga engtin emo tak hian aron le thin ti kha aringa anun pui thin bokani ti chuan heti zong hi ni a ahma a kalo siam kha chip chiar zo ka ti te pokon tum lenga chapter by chapter ang khan ti chuan a khai khom na hi pakhat na hlo thlin na hausak na hi ril ruput mang atanga bul in tran le tran tur po ani panhina mi hausa te hian sum mu nan ngor a in asset nei turin na an thok thin pathum na chuan financial literacy sum enkol dan kha kan thiam a tul ani chu palina chuan hlo tling tur hian luan chho ve angai thil pek engtine motal pek chho ve ngai ole heti zong hi ni ta se le peka kani mule thodonia